le tun tuma kon ei tur chu mai an le ching it le parsai be bei pawh ania chuan sap thei hnah to le alu kan leh chuan prun var leh hmarcha hmui ro pawlh an rawn ei dawn ani. Sắp thei hnah to hi tui lutuk chuan hei pawh hi tui lutuk bei pawh bei thak pawh he.
Oleh ka video te min thlir saka wangin in chunga kalawm na tuka chuanin like share subscribe kha min tih sak zelula ka duh bawk a